Tukchhuah nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu i piang thar ngei tih i chiang em tih kan ngaithla ho leh dawn a, zawhna hmangin hun kan hmang ho dawn a ni. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Chanchin tha Johan a ziak bung thum chang sarih thu hi lo ngaithla ila. I pian thar tur ka tih che hi mak ti suh. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I piang thar ngei tih i chiang em? Engtin nge i hriat ang? Piantharna thuh hi thupek a ni a, i piangthar tur a ni tih hi ngaih serious a hun ta hle a ni. Kan tunlai thil awmzia thlir hian pianthar a hun ta e. Mi tam tak chuan piantharna awmzia hi an hrethiam lo va, An pianthar leh pianthar loh pawh an inhre mumal lo fo mai. Piantharna thu hi kan la Isua sawi leh zirtirna thupek a nih avangin ngaihven a tul em em a ni. Lal Isua'n Chanchin Tha Johana ziak bung thum chang riatah ti hian a sawi a, Thli khawiah pawh a duh duhin a tleh thin, a ri i hria e. Nimahsela khawi atanga lo kal nge, khawiah nge a kal dawn tih pawh i hre si lo. Tu pawh thlarau a piang chu chutiangin an awm tiin a sawi a. Hei hi i pianthar leh pianthar loh tifiahtu chu a lo ni ta a ni. Piantharna thu sawi nan thli tih hi Johana hian a rawn hmang a, tehkhin thu angin a rawn hmang a ni. Hei hi sap tawngin analogy an ti a, a awmzia chu thu anpui in anna an neih avanga tehkhinna thu tihna a ni a. Thli a lo thawt hian kan hmu thei lo va, amaherawhchu a hnathawh erawh chu kan hmu thing te a che lawp lawp a. Hnah chhawl te a leng suau suau thin a. Khawi atanga lo kal nge a nih kan hre thei lo va, khawiah nge kal dawna a thlen tur chin khawi nge tih pawh kan hre thei chuang lo. Thlarau apiang te pawh chutiang chu an lo ni ta a ni. Thli chu a duhna lam lamah a tleh a, tumahna kalna lam tur kan kawhhmuhin kan thunun thei lo va. Thlarau apiang te pawh hi Chutiang chu an ni a, thlarau apiang te pawh mi tu emaw control na hnuaiah ni lo, thlarau thianghlim hruaina leh a duhna lam apiangah an kal mai thin a ni. Thlarau thianghlim chu i hmu lovanga, a hnathawh erawh chu i hmu ang. Chu chu ringtu nuna a hnathawhah a lang chiang thin a, a hnathawh leh a nun a thlak danglam tih kan hmu thei ang. Trevor-a bawk hian ti hian a sawi leh a, A desire to please God is evidence you have been truly born again. If you don't care about obedience, check your heart. True salvation changes desire tiin a lo sawi a. Ka pawm zawng tak a ni. A awmzia chu mihring mitmei veng leh tihlawm tumna tel miah lova Pathian tihlawm chakna leh Lalpa lawmna thlen tum tlatna nangmahah feeling i nei ngei a ni tih i inchian phawt chuan Chu chuan inpekna pumhlum a peng cheng a, chu chu i piangthar ngei a ni tih nangmah i inhriat theihna tur chu a lo ni ta a ni. Pathian thu awih tumna i neih lo va, i ngaih pawimawh bawk lo va. Pathian thu awih loh te pawh chu ngaia i nei a, i palzam mai mai a nih chuan i thinlung chek rawh. Chhandamna dik tak dawngtu nun chuan kan chak zawng a thlak danglam thin a, Pathian duh zawng te hi min duh tir thin a, Pathian huat zawng te hi min huat tir thin a. A lamah kan tan chuan engkim kan thlir dan a danglam thin a ni. A hma sual kan hlimpui te pawh min ti lungngaitu a lo ni tawh thin. Pathian duh loh zawnga tisa chakna hi bo lo mah se mi piang thar chu chu sual hmunah chuan a hlim zo tak tak tawh ngai lo. Vawk chu chira bawh nuam ti chi a ni a, um chhuak mah ila a lut leh zel thin a ni. Chutiangin mi piang thar lo chuan tisa hlimna hmunah hianin nuam an ti a, an tlei tawk em em a. Hruai chhuah an harsa thin. Thlarau a piang tawh te erawh chu chirhdiak hmun chu an tana hmun hrehawm ber leh rim chhe ber a ni a, an hlimna leh thlamuanna tichhetu a ni thin a ni. An ngaina ve ngai lo va, nitin Lalpa hnaih thar zel duhin Lalpan a thu leh thlarauvin a hruai thin a. Thlianga thlarau thianghlim thunun theih ni turin Tukinah hian nang pawh i rilru buatsaih la, i thinlung hawng rawh, ropuina Lalpa hi a lo lut dawn a ni. I piang thar ngei a ni tih chiang turin vawiinah hian i nun Lal Isua tan i hlan a ngai a ni. Piantharna hi Thlarau Thianghlim hnathawh a ni a, thu a fiah leh chianah hian a tawp lo va, chu thu a fiah leh chianna chuanin nun pumpui thlak danglam turin thutlukna, decision, fel tak min siam tir a. Pathian duh loh zawng te kalsan duhna leh simna leh Thlarau Thianghlim zara nun inthlak thlengna chutah chuan a thleng thin a. Chutiang ang chuan A duhzawng leh chak zawng pawh a lo inthlak danglam thin a, a nunhlui leh a chak thin te bo lo mah sela, a nuam tih zawng a ni tawh lo va, a tih ngai loh Pathian duhzawng te chu tih a lo zirin chu chu a nunnawmna leh hlimna, thlamuanna a lo ni zel tawh thin a ni. I piangthar ngei tih tukinah hian i chiang em? Lo inzawt chhunzawm la, i ngaihtuahna lo seng thar leh teh Lalpana thu kan zatan malsawm rawh se. Amen i tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian i piangthar ngei tih i chiang em tiin zawhna hmangin devotion kan lo hmang ho leh ta. Khawngaih takin he thu tawi te leh mawl te zawhna hmanga kan sawi hi a ngaithlatu zawng zawng te tan malsawmin keimahni dinhmun dik tak kan hlimthla dik tak mahni inhmu chianga Lalpa kan tih tur dik tak te pawh kan hmuhfiah theihna turin he thu hmang hian min pawl zui la vawiin kan nun kawng min hruai leng che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni lei nuam leh vek ule.